ngai thatu te le thler tu te song song in sabain chebai le pe kule ole tuntum kan video be thong chuan India rama thil thleng rap thlak tak le lungchhia thlak em mai chanchin kan ngai thla in kan thlir ho le dona tin he khi sian zirlai poimo em mai min zer tir wangin ngai thatu ten uluk taka kan ngai thlaka kan thlir chuan in hlok pui nge kan be seitlat ani Uttar Pradesh state a veng pakhata chuan hei khok an siam chhana sat em awangin India ram angzonga thlir pu in veng lar tak mai an ni a hemi veng veka hian sumdong hlotling le taima em mai Rahul le chung kwa po chu chengbe in kumsom li vela upa ani to a tin anu pui robi hi lu zau tak zon zang tak mai kan tiang chi khani in fa pahni mi pa le me chia an nei to bok ani nima sela Rahul sing nun hi mitam takte ang bokin atlong lo ve hle thung kumson pangami lek ani lai chuan van doi thlak tak main anu le apa lo sun to in mit khap kar leka pasha din huna alo ding ve reng to a amai ro chu Rahul a hian ano panlai chang to a anu le pa thu oi nara chu anu le pa ina annom lo san hnuwa po rado tak anuna chhuatir tu ani ta thowa har sana sang sang le ngai to tu nei lawa ama li ama ai ngai to chaplai po chuan thil reng reng chu athim zonga thlir do ngai lovin engti ka imo chuan mi pano pang din mun har sa tak chu mi tena an o ron non nuam tak ani ngei theinan chel takin anuna thil dom lo tak tak lo thleng de chu puitling takin a machon zel thina chu mai ba ka amali ama in tunnun tlat atum na chuan ak phul lovin ati puitling em boka adin mun har satna chu amma sona kailon dal tu atan chuan amangai meu lo ani ti chuan lungdel lo thingdel lo ta chu lo thanglen ve zelin Rahul apo puitling tak tak alo ni be ta bok nen amangai em tur le mangai tu tur rubi chu anuna alo lang ta a atira chuan rubi nen chuan thiananga in komin annuna thil thleng sang sang achia atha chu anin shilton fo ba ka anin komnga em a anu le zela phe chuan an hriat lo lain anin kara in hmangai na thuk tak lo piangin an thin lung leiril bera an pahnia chuan mun pui mo ber chu an lo chang chhota a chutiang chuan anin zui atanga rei lo te a dam chunga ta na no pani turin kumsang ni som kuma khan anin ku sui tange nge ani ti chuan hetia anin nei atanga rei lo te a hian ba nei thlak tak main ruby po chuan fa apai ni ti shingalin chu chanchin lom om chuan an no pa chuan ati hlim tak zeta tin chung kwa tak tak an din ve to dona wang po chuan ngai to ana thui tak nein nakina an fa te she om le tuk lo nan sumlama po ro manna fel tak mai an nei fel dem to nge nge a chu mai ba ka khatia Rahul changa be sei lo taka thila thlen ma kha chuan mi te pu in Rahul te chung kwa chu chung ko in mangai le anu pui robi ne na in lungrwal tak angin an chi chin bok ani ya chuan November ni som pariat kumsang ni som ni panga aron in her chwaka hemini hian Rahul chuan na poimo a zen chwa thut angai thole atuk November ni som pakwa a alet le tur tho shilin anu pui fanau te chu anin atang chuan a chwa san le ta a tin Rahul hian anna awang hian achung te hi alo zin san zeu zeu to china wangin hemi chumpo hian ruby po chuan a pasal chu ana tho zoa alo hole me ring chuan ngai thatlo na em po nei lem lovin a pasal nen chuan in ngai le in thalal min anin thla liam li a ti chuan Rahul hole ni tur atuk ni som pokwa chu ron thlengin ruby chuan a pasal lo ho hun tur chu nga khlel takin alo thlir tarenga nima sila Rahul chuan ho zai reng rel theilo tlat mai atira chuan ruby chuan ngai thatlo na po nei lem lovin a pasal chuan nalaklo anei ni mai tura ngain ni danga po Rahul chuan nalaklo ani chang hian anu pui sia tir ma sakher lo hian asoyang huna ho theilo chang hi alo nei photo china nima sela himi tum je thi chu ruby le afati tan chuan ngai thatlo na tham ani thung si ani chu chawla ni lo November ni somni alo thlen hnuwa po a Rahul chu alo la ho theilo mai ba ka ruby in apasal chu phone manga a chanchin zo tuma bia ka tumla chuan a bitlang thei ho lo maya chu thil chuan ngai thatlo na lian tak mai nei tirin a pasal chuan atlai tur tho emo a chanchin voi khat po shel tura a kol mi alo chan chu ruby chuan a she thiam lo tak zata tin a fati po hian an pa chu kol tum ve bok ma se
Rahul phone chu an switch off la tawangin to te ma chuan an call tlang thei ho si lo chutiang thil song song kara chuan Robi chuan ngai thataka omreng na chi ani lo ni ti sha in amanga angtat ta hleya ma se a pasalina an in a chho san ma a thu shil chu sha chhuak le zokin chuta chuan a pasal chuan na atanga alo kir le lama an sung ti in nei tur tlo kwal lok atum tho a soi chu Robi chuan a chhuak le ta a heta in nei tur te hi Rahul le chin nai tak anu na fanuni in an chung kwa tel nge nge na tur hun po ani nge nge a chumi ni wang chuan Robi chuan a pasal chu a peng koi ve tura chuan a han nga ya ma se a pasalina a chanchin engma shilo chan chu a she thiam lo hle thung ti chuan a chanchin zo tura biak po thelo awangin an chung da chu Robi chuan phone call manga wa bil in Rahul chu an jinga omlo chu a zol te tarangota ma se an ni lampo chuan Rahul mel reng an hmulo thole a chanchin po an hriat me lo tholo soin ani hne na tang chuan call po an don lo tho Robi chu an lo shile tatlat mai hei wang tak hian Robi chu a pasal chung changa chuan ril rumu malpo apul hei thei to der lova nima sela police ta hna thu han thlen ngal song la chu thil ti chia angai lo mai ba ka a pasal chu a hna awangin lo boi ta se police ta hna thu dik lo a thlen awangin an chung kwa chu an mol pholet der thei ti a shibok nen police ta hna zol ko tor chuan man mo chung kher po chu atum lem lo thunga ti chuan a pasal chu ama nge a zon tumin a pasal na thona mun Dehradun lam chu apan ve ta ani ti chuan a thlen ve le Dehradun a pasal in luana chuan kal ngalin chuta chuan November ni som pariata a ina chuan aron kale kal lo tho a zota a ma se in nei tu te po chuan Rahul chu aron kal mia lo tho le chumi hnu po a mel an la hmu lo tho lo soin heta tak hian Robi chu a ma an song chuan amang ang ta hlea chumi ni wan chuan Rahul kal thin na hmun sang te chuan kal in a pasal tho pui te le an thian nai vai te chu a chin chang an sha te sha lo te chu a zo chhuak le vek boka ma se a to te ma chuan Rahul omna reng an sha lo tho le ani po ina aloran biak lo tho te tin an ni lam po ina an biak tlang thei lo tho te chu an lo se zel mai se te chuan Robi chuan ama chawin a pasal chin chu a she thei don lo ni ti sha in puina amamo ongoi to bok nen police station a chuan a pasal bo tho report to chuan akal tangi ngi a November ni somni pali Robi in a pasal abiak po thelo atanga ani li na chuan UP police station a Robi chuan a pasal Rahul bo tho chu report in a pasalina an ina chhosan laya a kor hak te a kalna hun tor a soite engna nge a thoti tile a san song te an in a chhosan hundar za tin lam chuan Robi chuan kim chang takin police chu a shilta ani te chuan police sampo chuan an thu don chu lo bo sui ngal fatin nu chuina chu an tran ngal ta mop mopa ma se an be se ango chuan thu thar ero chu hria tur om ngal mai lo thung chu mai ba ka hemini ni leng hian Rahul chung changa chuan thu beng ver tak hria tur po chu om lo boka hemini wang hian Robi le afa te pahni chu an pa wang chuan lungai le mang ang taka omin akha token Rahul chu an ko le ringo thina ma se Rahul a bo tera changa a phone en switch off ang khan Rahul chu biak po thelo chun som zelin a chunga chuan eng thil nge thlenga khoya nge au mek ti chu anupui fanau ti tan po hian rin thiam har satak ani bok ani te chuan Rahul chung changa chuan thothar om hlei thelovin ni po chu aliam be ta zela December ni som panga kumsang ni som ni panga ron in her chuakin hemini hian Rahul ta chen in atanga hlataka ram olai a chuan be sei lo thil de omlo em mai hmu chwa ani tatlat mai hemini sing hian helai mun hi to te emo in paltlangin helai hmuna hian kholai ui tam tak an ron fon khoma chuta chuan polythene chunga thil om chu anin chu ngei ni ti hria tak hian ui te chu an beng cheng em a chu an thom beng cheng tak chu chulai konga kalte tan po chuan han kal san dei thelo khop ani awangin uitena anin chu polythene chunga thil om chu enge ti an enfia tarangot maya chuta polythene chunga thil om an han mu che chu chulai vel om te chu lo na le maktina khatin an chi ai hlom ta hleya
chuta anjing a ombe pakhat chuan police chu rang takin a bipopta ani hemi hnuah hian police depot chu an thudon bo zui ngalin chulai hmuna chuan an ron kaltawata chuta an thil hmo chuan an ni lam po chu a thong tak zet ani ber rang takin an senior officer chu bipop ngal watin police team dang te po chulai hmuna chuan an lo thleng pe ngal boka ti chuan kholai uitena an lo in chu thil mai en liam ngot the chu alo ni holo polythene chunga chuan mihring taksa chan ve alu a kotle a ke ti lo chu alo omreng alo ni a chu an thil hmona borwel te po chu police sam chuan olok takin an dap zui ngal ta molmola chu mai ba ka helai borwela chengte po thil thleng chuan a thong na sa in a hmuna po mi pui chu an pum khom sei mema tunge chutiang khopa mihring chunga chedu tur niang ti po chu an the thiam lo hle bok ani te chuan ruang an hmona bulmaya chuan police chuan bag dang hmo bel in chu bag chunga chuan korle thil dang neu te an hmuli a chu an ruang hmu tak ne na in somna ane nge ringin indik torin police lam chuan an la sui le boka ei mai ni lovin an hmu bak zong ruang dang omna bag po chu police hian hmu bel in polythene chu thataka ti phui alo ni bok nen ruang te po chu chui har sa khopin alo la chelo hlo alo ni a tin rim po a chhuana satlo awangin helai vela veiwak te hian polythene chunga thilom chu enge ti po rin helna an nei lo alo ni ma se helai vela hian hetiang taka thilrap thlak takhi ala thlen ngai lo awangin ngai ven a hloem ema ruang chu tu ruang nge tunge hetiang khopa ronga chedu tor mihring hi niang ti chu hria chakin mi puide chuan an ngai dan chu an vorna sei mema chu thil chuan police depot chu case chin fil thoi angai thu a hria tiar kan ti thei ome heti lai me khian forensic team lampoin ruang an hmu chu an thei anga lo zom khomin chuta tang chuan ruang chu mi pa ngai ni ti chu an che thei ta a amai ro chu ruang an hmu tak lu le a mai ti ro chu nasa taka soisak ani awangin tunge ani ti ero chu hria thar sa tak ani thung ma se forensic team lam chuan ruang chu uluk taka endikin police lam te po chuan nu chuina chu an lo thok ve char boka tin police station sang chanchin chu thedar ngalien an area a mibo anom le omlo te mibo report an omni chuan arang lama an station hria tirwa tura thu chwa ngalien chulai vela police station sang chuan mibo report somni vel set an lo oma chumini wan chuan police lam chuan mibo chung te chu thuzo fia torin ani lama chuan kalchil zelin chuta an chung kwa chuan tunge bo ti tile an chanchin te an bazot fia ta hloma ma se an rong motak ne na in somna tur angin engma police sam chuan hmu chwa an la nei the der se lo in case sanga an lo ti thin angin police lam chuan ruang an hmu na bor vela cctv footage chu manchang kai the ani injingin CCTV awmli omlo ta chu an enfia veka nima sela vandoi thlak tak main chulai hmun chu ramruak le mi kal tamlu tuklo na hmun ani awangin CCTV awmlova ewang tak hian police lam te tan po malak na lian tham awang bok nen an rong chhar so mi bo report thelu tu te endik tora tan chuan an bo sei taringot maya ma se mi bo report thelu tu te la chuan rong chu an laina bota ani lo thu an lo se zelo wangin an hnu chuina chu an rin ain akong aping hle ani heti lai me khian forensic team te endik na atangin ruang channa chuan khol thilman ani a ma se an kholman hi mihring taksa chan tur ero chuan a hriam tok lo ni nge tur ani kholina mihring atanna sol hnu te chu ruanga chuan hmu thei vek ania tin tol thatu hian atwal thana man ro chuan thil sakhat engi mo mangin alua na takin awa photanga chumi hnuwa ataksa chuwa achan darta nge in alanga ei mai ba ka ruang an hmu ma ni nge mozat liam to a tha ani ti zirsian atang hian alang nge a chulawa ruang an chhar hian abana rahul ti ta tu nein police lam chuan chu pa chu rahul ani lo chuan abana ta tu le ruang chuan in zomna nai tak mai ani nge chu an jing hle ani ti chuan tum khat chu mi bo report omjinga chuan hming pakhat langsar falnal hi an huta a chu rahul ani in anu pui robi in apasal bo tho hi police te na a report ani kha
Rahul chu November ni som pariata an ina tanga a chho no rei lo te ya chin shiat lavin abo zu ngal de ya chumi hnuwa anu puin November ni som hne palia khan a pasal bo tho chu thu nei tu tin hena khan report in hemi khesa hian eng thu tharma police ten an la chui chuak lo ni ti an shiat nuwa chuan police chuan Robi chu mai chana ngi mo tum chuan an ina an vakal chilta a ma se hetia police an va thlen hnuwa hian Robi chu azamin a hlau thong tak zata a chan chu ruang chu a pasal ni hlo chuan a chunga chu tiang thil ti ani chan dor ti le alo ni lo hlo ni chuan Rahul chu tun thlengin khoya nge aw mang ti da chu ngai to in aril ru a boi hleya hewang hian police ni na po an rong chha chu a en dik ma ho chuan a pasal ani arin lo thu te tin a pasal chu khoya emo dam thapa ngai taka ala om nge arin thu ti le a chan chin ala shil man lo mai mai ni anga angai thu te lo soin rong po chu en dik kher adu lo thu chu alo soi dei maya tin he thila hian Robi hi dem theipo ani om love a chan chu a pasal chunga chutiang ang thil ten om tak chu a thlen theipo arin lo ema wangin rong chu en dik kher chol ati lo ni na langa amai ro chu police ro chuan rong chu a pasal ani emo ni lo emo antana nu chuina na apoi mo zia thu ti le a pasal ani le ni lo en dik tura dam do ina akalani pho chuan anti boy don to lo thu te shilin police chon Robi chu a thlemin an thlem tarangot maya Robi po chuan ruang a en dik le diklo inkar chu police nu chuina a apoi mo zia a hriat nuwa chuan angai dan chu so son vele in police thuron ang chuan ruang chu a en veta ani ma se Robi chuan ruang da na hmuna ruang puan in kho bek chu a en hnuwa le police na ruang an hmu na bul vela thom hno le thil dang an hmu te po chu oluk taka en hnuwa chuan ruang chu a pasal ani lo tho le an thil hmu then khate po chu a pasal ta ani lo tho a soita a ma se police en Robi omdana chuan makti deuh mai an nei tla thung Robi in a pasal bo tho a reporta a pasal san zong te a ri zong te a kor hak ti le a tak salan dan de chu tu ti shat la ruang nen chuan ain ang an ti mema nima sela police en ruang chu Rahul nge ni chu ring het mi ma se anu pui berin a pasal ani lo tho a soitla ta wang chuan he chu thuk le zo zo ka boy pui angai sia an shita a le chuan Rahul phone chu chuile in a bola ya location te in a chwa san hnu ti le ala dam le dam lo te chu an chuile ta a heta hian police na mak an ti le deuh pakhat chu khatia ruang en dik tora Robi alo kal khan a mena chuan lungai na hmu tur om lo ba ka a pasal chin shiat lawa bo sia chuan aril ru a ha lo mil tak set ni in an shia a chu mai ni lo an mit mu a Robi aron in lana tang chuan police chuan ngai that thei mi lo na an nei tlat mai hewang hian Robi phone chu chui nge tha in an shile ta a ma se Robi ro chuan a phone chu police hne na chuan chui turin a pi phal ta ho lo mai ma se ar tal dan chi khat chau om lo an ti chu police chuan an shet ke wangin arem ti na tel lo chuan a phone chu a rukin an chui sakta a chuta chuan thalak te video te all details te le call history social media a message se chu olok takin police chuan je chian na an nei ta a heta hian Robi te nu pa ina an thalak dun an hmu atang chuan he chu a ko hok hok ni berin lang tum thum lai mai Rahul an ti sak ngai a ma a thil in ziak a hak na thalak chu hmu chhuani in he ti sha thi ruang an hmu na bul maya police tena an thom na hmu zinga khan alo tel alo ni a tin heta hian police chuan zona nei ngalien khatia Robi in ruang le an thil hmu dang te a en khan ti sat po kha atel ve nge ya ma se Robi ero kha chuan a pasalina anei ve tho po kha soilavin a pasal ta ani lo sia a soitlat ani kha chu mai alani lo thala ka tang chuan Robi pasal nge chuan ruang an chhar ta tu ang chia le a om na mun po in ang chia chia ta tu chu alo nei reng boka nima sela chung zong zong chu Robi chuan mu ve vek ma se engwangin nge a soilan mi alo ti chu police ngai tuana ti boy tu ani ta a ewang tak hian Robi chuan engimo an hriat velo a thop ngei nia ringin Robi le Rahul chung de chu zona an zo tan le tak ngala in December ni somni pakhata khan police chu Robi te in avakalien
Rahul nu an chui thena tur thil sang sang du chu an la veka heta hian Ruby le a thian pakhat Gaurav ati mingpu po chu thu zo fia tura custody a shoi an ni zui ta bok ani heta police na an nu chhe zel na atanga alan dan chuan Ruby le Rahul ati hi ani nei tir khan an chungti bula ko sain chumi hnuwa an chungti omna atanga hlelo an indang le a le chuan kumsang ni som pasaria khan Uttar Pradesh in son le in Rahul a chuan an chungti hlatlu tuka khosak chu du lo ve ma se anupui Ruby chuan a pasal chu anor lui tla tawangin anin son tangi nge alo ni a heta an chungtena engwang in son nge ani an han zola chuan Ruby chuan sumdo na lian tak kalpui adu awang le khosak aul samjok abe seiwang ani tho chu soimai zela chu mai ba ka hetia anin dana tanga reilaute a hian Ruby chuan Rahul anu le pa in chu shalin in tharlak aleiboka ma se Rahul ero chuan anu le pa ti atanga aro chun in chu tiral aphal lo hle thung amai ro chu anupui do dan hial chu thil thabera angai lo awangin Ruby do ang chuan in chu shal arim tita aloni te chuan chu anin tharbula chuan abisekate mingpu po chu chengve in chulai hmuna Rahul ati chungwa anin sona tanga reilaute a hian abisekale Ruby chu in hmelshiatin anin kongai chauta hleya ma se apasal hne na chuan Abhiseka chu aunaw pa angin ain hmelsha tir thong Rahul le Abhiseka po chu Karlova in komngai chauthwain Ruby hian anucha ang taktaka Abhiseka chu ain ba ka ani po hian Ruby chu afarnu angin ain ve thoboka tin Ruby fa ti po hian an chen oma Abhiseka chu an puti anga angain an chungwa ne na ani leiche na po chu a thachin hle bokani ma se Ruby fanu ina a sezel dan chuan an putea Abhiseka chu an ina akal fo chin thote apa omlo lai khera anu ne na anin kom chin thote le anu ne na chuan engwanga Abhiseka chu an ina kal sing em nge ni azo po a anu chuan a unaw pa ani thoringota a chan chin dan de chu a soita a tin an putea alo kala pyang chuan anu chuan hundanga atir chwa dei chin thote anu le apute chu chu anina anom dun thote le an thilti an shat ngai lo thote a soibok ani nima sila Ruby ero chuan afati ne na chuan Abhiseka an ina akal tho chu apa shil lo tura ti tlatin apa in asya chuan asataka kot athlak don thote chu a shil fo china heiba ka hian Abhiseka hian Ruby te ina akala piang hian lukhum khum zia chinin no pangte ti lomna tur ei tur le thil sang sang te po aking tel fo china hetianga ache chan po hi olsam taka no pangte ngai nat a hlo theina na ati ani nge ani ma se heti lai mek hian Rahul ero achong kotan aboi chinin anupui fanaute nom sataka anom theinan mani in lum nge ya tui taka aza lo chang po atam chin hleya amai ro chu hetiang ani lai mek hian Ruby ero chu Abhiseka thian pakhat Gaurava anti nen chuan lo in hmelshatin anni pani po hi anin hmu masak ber po hian hunrei taka changa lo in sheto angmain anin komai nga hleya phone te in bia in Ruby chu zoi zoi in Gaurava zona chuan na oi chhauta dera te chuan an pani laka hian nu pa chawa thil thleng tur thil te chu thleng chawin chutiang vela wang chuan Abhiseka le Ruby te in kar po chu alo hlata tial tiala chuti lai mekin Gaurava le Ruby te ero chu phone rei tak tak in bichinin Abhiseka ang tho hian Gaurava po Rahul omlo lain Ruby te in a hian akal fo chin bok ani heiba ka hian police tena Ruby phone an chuina atanga alan zel dan chuan Ruby hian mi pasang sang abilor na sahle ni ti chu mo chwani in alan dana Ruby hi mi pami ve tak ani nge na lang heiwang tak hian Ruby mi mal nun chu uluk taka jerchian tha sha in atun manun da chu an theyang angin an chui le ta a chota an chui zel na chuan Ruby chu an ngai angot me cha chu alo ni der lo mai an veng chunga po boruak sem hat thei kopa mi te soi lo thin ni in poi salama ni se mi engemaw zat alo bum reng to alo ni a chu mai ala ni lo mi chung ko boina ain rol na sa in chota tang chuan sumpo chu athok chuak nge nge to a tin mi fing phakar tak ni in mi poisa diklo taka lepruk sakte aching hle bok ani ome chutiang thu zong zong police na an shat nuwa chuan
khatia Ruby in ruang a en diklaya aum dan tile ruang le apasal in kung kai thedan engma soilo chan kha engemaw thuruk aum ngei ni ti chu police chuan an ti chiang theita a chuta chuan an thenama cheng te chu zona zot le in Ruby te ina chuan gaura fa chu a kal fo thin thu le a pasal Rahul omlo lai khera a len thin thu te chu an thenama cheng te po chuan an lo soi ve ta ani ti chuan thil thlen dan dik tak chu police chuan an she theita a chuta chuan November ni som pariata Rahula an na thona tur chuan lama a zin tur thu a soi khan hoyama kal tak tak lovin anin bulvela anopui khosak dan chu arukin alo thli thlai reng alo ni reng maya a chan chu tlang thang ti thom bel chu Rahul chuan a hriat ve ve ka bangin chuwa thu hria chu thu dik tak ani nge ni lo ama nge chuan finfia atum alo ni reng maya ti chuan abe se ngam lo le abe se ruk ni tho bok se chu ina a chhu atanga darkar ri lo te a chuan lo lang halin Ruby chuan no pangte mo thil hnuwa gaura pa chu a kolta a ti chuan rei lo te hnuwa gaura pa chu ron thleng zui ngalin in chung lama an pahnih chau chuan anom don ta a chati lai mek chuan Rahul chu thom dim takin a in chung nge a chuan balut ve in chung lama thom omna lam chu a pan ding ngal chata chuta chuan anupui du tak le gaura pati om dan ten om tak chu a mit nge a ba mu in aril ro anat mai ba ka a thin rimin om nge na po a shelok lawa chuta Ruby le gaura pa chu an in chho san ba tur chuan ti in chuti ni lau chuan khotlanga ati mal phone satle tur tho chu a soi zui boka ma se Ruby chuan gaura pa ne na chuan a pasal chu thatura thu pe in thirlon chu gaura pa chuan a chu zui ta ngala Ruby po hian thil sakhat chu lo la in Rahul chu an be ron ta chu ani ta reng mai heta hian Rahul lu a chuan chu in chulai hmuna vek chuan Ruby le gaura pa chuan Rahul thi swal chu munom ti min an thlir dun ta alo ni chumi hnuwa gaura pa chu ho in atuk lama Rahul ruang an ti zel dan tur ngai to turin anin thaliam le a ti chuan atuka Ruby chuan afa te chu school kaltirin gaura fa po chu Ruby te ina chuan pakal le ngala ma se a thlen ma in Ruby chuan ruang an the thang na tur man ro ve le turin gaura fa chu bazar kal ngal tura shirin heta hian gaura fa chuan bek pahni a leiba ka a thian pakhat tile installer ni na chuan kalin pol manga thil tan na chu hosak awadila chumi hnuwa Ruby te in lama chuan let in Ruby chuan ama hmanga em tu a hri om hlawa ha le hri om po soilawa rim taka na thok thin tu a pasal chu mun roka arwang chu chandarin thatakin beka chuan ada ta veka heti lai me khian no pang school ban lo hun to in Ruby chuan gaura fa chu no pang ta nge ven turin a hrilia gaura fa chu Ruby fa te school lo na chuan bakalin anu chuan e rong a bolo awangin hmun danga thil ai pui tur thole ani po alo kal thoi tur thote a hrilte boka no pang tila chuan gaura fa chu zui ve mai in thil an ei hawa an thil ei lai chuan Ruby po chu an jinga chuan lo thleng ve zuin no pang de chuan an nu mela chuan an la hmu lo thil dang lam hu an nei ta a heta hian thil an ei zo ve le no pang de chu tuition kal turin an thlali a hemi hnuwa hian Ruby le gaura fa de chuan kar hol in Rahul ruang chu an nomna atanga kilometer somnga vil hla chuan an paita a chumi hnuwa no pang te tuition ban chu wa hroi le in hemi tum hian Ruby chuan no pang de chu in chunga po lupui lovin an bungra da na hmuna a ria pui nge nge ani ti chuan no pang te an muthil hnuwa hian gaura fa chu kol le in be khat pai le turin scooter mang chuan anin phur chhuak li a Rahul phone po hi an ti chhal vek ba ka athom no chen khati po kha an hal ta veka ti chuan atira kan soita kang khan November ni somhni palia Ruby chuan rin hlil a hlo lo nan a pasal zong tura chhuakin police suna khan akalta aloni ma se Rahul bona hian Ruby hian turin hlel ma a hlo ngai lawa achan ber ni lang ta so hetiang ta ka ronga che do tur khopa nopui swal ani hi miten an be se lo shim shim ani ma na te chuan police am chuan fin fiana an nei ang te chu la khomin Rahul thatu anupui Ruby le ambelpa gaura pati hi jela khung ani to a ma se ko tin an pahni chung thu hi alangai to alawa chuti rwal chuan an shemna to tor ero chu ani aplo hle turangai ani thung ani
ole khati song kha ton chuma kan case nge thla khau le the chawa alo ni le ta a he case sung changa in nge dan te comment section lama in no sei ve le chho don nia